Check. Alright guys, I come back. Tunlai sawi tur ber pawh ka hre lo a, Donald Trump vel kha chu sawi peih tawh lo a, a nawi lutuk a, a hma ang kha a ni lo a ni maw, a hma chuanin tling kha tling a ni mai a, Donald Trump tlin te pawh han tling chiang em em a, ih president a ni tih kha tuman kan hai lo va, lawmna te pawh kan hmu a, tun hi chu an an che nawi ve deuh a ni, Pu Duhawma an bana zirtir ah ka tih mla 12 te khan chuan a thenin ngawi puak thei te an lo dawh a khatiang vel kha ania India ram ang zawng chuan khami farmers lo hnathawk tu te ahh nawrhna kan ti dawn a ni protest kha tuna tunlaia thupui deuh ber chu a ni ta ihh Rajya Sabha hian. Hetiang bill rawn pass thut thut hi chinga a bikin lockdown hi remchang an hmang niin ka hria. NEP te pawh kha an sawi awm pawh kan hriat loh hlain tikhanin a rawn thleng deuh thut mai a. Tunah pawh hian bill pahnih Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Bill, FPTC, tih leh Farmers Empowerment and Protection Agreement on Preservation and Farm Service Bill tih a ni a, FAP fapa FS Bill bill ih a hmasa zawk hi ti mai ila awmzia chu India ah hian lo hnathawk tu te hi an kalphung chu ti mai ila tlangpuiin ih committee hi a awm a AMPC an tia Agricultural Produce Market Committee an tia. Chu chu sorkar committee a ni ta. Kha khan thlai an hralhna man tur zat te khatiang te kha thil hrang hrang a bi tuk a ni maw. Chuan ih a lei sak bawk a ni. Ih sorkar khan khami AMPC committee kal tlang khan lo hnathawk tu ten farmers ho ina thlai an thar kha an lei thin a ni. Hemi bill hmasa zawk hi act a rawn a rawn chan chuan a hma pawn kan sawi tawh kha bill hi dan ala ni lo a act a nih zel phawt ala ngai ta hemi hi ahh dan a rawn nih chuan M P C kal tlang lo khan umm thlai kha a zawrh theih tawh dawn a ni a hmain an thei lo tih dan a nih chu ih sorkar ah khan an hralh ngei ngei kha a ngai ta a thar lian a thar tam te kha chuanin tunah chuanin. MPC kal tlang miah loh pawh khan an thlai kha an duh dan an an duh dan danin an hralh theih tawh dawn a, ih MPC kha a awl dawn tihna anih chu. Hetah company lian hnenah te an hralh ang a, thlai thar te kha tikhanin company khan duh leh ih aman kha company khan kha thlai man tur zat kha amah a thuin a bi tuk leng a chuanin a hralh sak bawk ang a, chu chu bill heti a chhiar mai chuan a tha lutuk a ni. Chuan pahnihna hi FAPA. FS bill tih hi hei chu tlemin a pui lutuk lo a, awmzia berah chuan hemi bill ah hi chuan price assurance tih ah chuan thlai kha an chin hma khan an hralh thei a ni ih chuan tin chuti zat man chu ah ho chu ah khami thlai chi kha ka la ka phun ang a chuanin a thar ka thar hunah i lei dawn nia tiin emaw ka lei dawn nia tiin an sign phawt a ni. Kha kha contract a nih chu maw? Contract basis kan tih chuan a hnan thawh hma khanin an sign thin a, a man te pawh an inpe lawk mai thei a ni. Chu chu hemi bill hi a ni ta. Chu chu Rajya Sabha pawh hian hei tiang dan CAA tih te pawh kha a ni tho va, thil ih a lang a lang a pau va chhe deuh ang chi leh nge mipuite duh loh tur ngial ngan deuh khan a rawn dan kha a rawn zam chuang lo a ni maw? Ih that hmel deuh ang khan a rawn ti zel ta. Entir nan CAA te pawh a that hmel na em em chu ram danga sa khuan avanga tuar mek te hruai haw tiang zawng khanin ih a rawn ti ta kha kha a that hmel lutuk a ni. Hindu tam tak pawn an duhna chhan a ni ta. Mahse kan protest thinna chhan chu nakin zel tan kan kan tan a tha lo tih kan hria a ni maw hnam te te leh ram te ten. Chutiang bawk chuan hemi bill pahnih hi thatna. Ih an rawn tihna chhan chu AMPC kha mi committee maw thlai man tur bi tuk thin kha a monopoly lutuk a ni. Monopoly kan tih chuan a thu bik lutuk a, ih va khing tur dang kha a awm lo a ni. Ih hei hi Mizoramah te kan hei Shillong ah te pawh kan hmu tho a entir nan ih hardware ah hianin a fawt lutuk a, hardware hi Shillong ah hianin hardware chauh pawh a ni lo a, hardware hi entir nan Marwari ho hian an monopolize a ni hardware hrim hrim hi ih perek man te kha kha ih kan sumdawng ve teng tiin hardware dawr kha a va siam ve thei ringawt lo a ni Shillong ah kha kha a va luh ve ringawt thei lo a ni a chhan chu a pawl angin an awm sa tawh a an monopolize a ni maw kha pawl khan Mizoram ah chuan Mizo ten kan tiin ka ring a kha monopoly kha mahse. Ka hriat ve phakah chuanin hei vai hausa deuh deuh eng tak nen khawi chu ka hre lo mahse a monopoly an nei a, kha business ah khan a va luh ve ringawt theih lo a ni. Chu chu kan sawi kual deuh duah thin a, AMPC in a monopoly a siam kha a ti reh ang an ti a ni, kha bill kha maw, kha bill khan. Chuan pahnihna ah chuan stock limit a awm thin ta, dah theih zat, thlai dah that theih zat kha. A tam lam kha limit a awm thin a, chungte pawh chu a thiat ang te an ti ta. Lo neitute farmers hoina an protest reng na chhan na chhan chu hemi Uttar Pradesh te Haryana Haryana Punjab tih te ho kha Delhi ah khuanin an protest mek a naktuk pawh hi ban an ti a, naktuk ni riat December maw ih he bill pahnih te hi an duh lohna chhan chu AMPC kha an duh a ni sorkar ina thlai mana control kha a chhan chu. AMPC thuna kha an lak kian vaih chuan thlai zawrh theih loh kha rawn awm tan an lo a ni maw? Mizoramah hianin engtin nge nih chiah ka hre lo entir nan sawhthing te pawh an ching a, an thar teuh a, marawh chu a zawrhna lam kha sorkar khan a buaipui leh tawh si lova ka hriat chinah chuan cheng sawmruk panga in kg khat an leng tia kha chu ka awih chiah lo a cheng cheng nga te a ni. Umm Shillong ah chuan cheng sawmli khatiang chho vel kha a ni ta. A zawhna lampang kha sorkar in a buaipui leh si loh chuan helai lo neitu te khan ih customer khan thleng thei lo a ni maw? An khua atanga zuar tura Aizawl a rawn kal vek kha theih lova ih a tlangpuiin he AMPC na India ram hmun hranga a tih dan chu kha kha a la khawm vek a ni maw? Sawhthing te pawh lo ni se a la khawm vek a, a lei khawm vek a chuanin. A zawrh kha chu ama thu a ni tawh ta. Amaherawh chu awmzia chu lo neitu khan a thawh rah kha a hmu ngei ngei a ni. Ih India ramah chuanin keimahni tih lovah chuan Punjab tih te, Haryana, Uttar Pradesh tih te ah hian lo neitu te hi an thlai thar za a pariat hi an hralh ngei ngei a ni. Sorkar khan a lei ngei ngei a nih chu. Chuvang chuan farmer kan tih vang khanin rethei lutuk an va ni bik lo. A ni maw? Punjab phei chu lo neitute hian hausa lutuk ta. Kha kha a lei ngei ngei tur sorkar committee kha umm an thiat ang tih an hlau a ni maw? An thlai kha zawrhna tur an hmu zo lo emaw ih a harsa ang tih an hlau avang khan an protest a, ih ban te pawh an call hial a ni naktukah hian. Keini lam chu min nghawng phah lutukin a rinawm lo va, umm thlai neitu thlai neitu lo neitute hi. An pawimawh lutuk a, lo tel lovin thlai a neih theih si lova, mahni huanah ringawt chuanin chawhmeh tui zawng zawng kha a chin theih bawk si lo, an pawimawh lutuk a ni. Tin, buh maw garden neih ringawt khanin buh kha neih theih bawk si lo, buh nei tur chuan lo a ngai bawk si. Hei vang hian Mizoram nge ramri velah pawh kan huai theih loh hi maw, kan intodelh lo kan tihna chhan ber chu. Essential commodity an tih thin buh ah te vai buh te kan lei zel a ngai ta. Kha kha engati nge hetiang hi kan nih kan tih chuan min eh lo neitute khanin buh chingin buh tuhin hei hi eh a thar hunah sorkarin a lei ngei ngei dawn tih guarantee kha chu awm seng chuan an ti vek ang ram hi la tam lutuk a ni. Mahse lo chhe palh ta se emaw ah. Ih hralh thei lo ta ila tih avang khanin kum thluana thawh kha a risky ve a ni maw lo neitute tan pawn chuvang chuan deuh berin ka hria a a guarantee maw kan lei ngei ngei ang lo chhe vek pawh ni se kan lei ang maw kha kha sorkar ina ih guarantee kha siam ngai a ni chhe vek dawn loh hrim hrim ta lo buh zawng zawng kha chu tram rawn tla te a nih loh chuan. Chuvang chuvang chuan ni ngawi puak vel kha a va vang ve hei save Mizoram screen hi record thei maw start recording Facebook hi kan hmuh tir che teh che the good the bad the ugly uh zpm hi pu duhawma hi ah ka hmuh danah chuan Facebook ah hianin a fans hi an tam bikin ka hria post velah hianin pro zpm deuh deuh maw hei a tam a ih mnf hi chu mnf leh congress hi chu kum upa lampang an nih tawh avang nge ni tlangpuiin zpm ah hian thalai an tam avang hian a nih khan ring ve ringawt a poster hi a ni umm justice for Zothansanga tih te kha a rawn chho leh a kha kha an sawn nge ni umm kan chhiar nge a vawiin ni sarih December hian Zothansanga court chu tluang tak a nei a ni a kum thar February ni thum ah hian chhunzawm leh tur a ni a an hla ve. Defence lamin keini prosecution lam zawhfiahna cross examination hi next hearing ah chuan zawhfel hman beisei a ni. Group member te mi in support na avangin Pu Jum chuan lawmthu a sawi. Christmas a lo hnai tawh bawk sia an ti deuh aniang mahse an delay an sawn hla mah mah a ni kha a hemi nen hian kan hmeh bel kher chuang lo ang a Arnab Goswami te kha a tang rei lo lutuk a ni an lar vang aniang. An rel zung zung an zo zung zung an bel an chhuah nghal a ah an thu rel kha tha lo e kan ti chuang lo an rel tha jail tang tur em em chu ni chuang lo nain amah aia rel awlsam tur deuh kha tam tak hi a kum a kum nghak tawh hian awm a ni maw court case hi hriat zauna ni ah hian hydrogen a awm a ngatinge wall emaw page ah hianin a ngai chiah chiah hi tihian a rawn awm nawn thin. Luia sangha bawm chungchang DFA a thlen Aww November ni 21 Phaizau khawbul bawm hmanga sangha mantute man an la ni sangha mantute man sangha mantute kha man an la nih loh avangin vawiin hian Mamit DFO hnenah hma la tur ngenna an ni Awmzia berah chuan tunah khanin Mulakawlh man ho kha an singhnih emaw an inchawi tir a an man chiang khawp mai a. Sangha bawm tute erawh an la man lo tih vel a ni. Power eh December ni li khan Power Minister Pu R Lazirliana chuan 2 megawatt pe chhuak thei Mizoram sorkar sum tum vek cheng nuai sang leh zali ruahman Grid Connected Solar Photovoltaic Power Plant a hawng ta rup mai. He power plant hi Mizoram ni zung chakna hmanga kawl phetha Siamna power plant hmasa ber a ni. Tha hle tha hle mai. Nuaih sang khat zali crore 14 a ni em. Engpawh ni se Shillong ah hian mi hausa deuh pakhat hi a awm a, Jingking ah khuan ram a lei a, nuaih sang leh zanga sang leh zaruk velin amah nan lei tawp mai nia. Tiang te kha Mizoram tan hian khami hu khan 2 megawatt lai lo siam thei a ni solar panel. Mnf ministry chuan sorkarin tih mai ai tih mai turah hian mnf chuan te kan han tia ih sorkar an ni maw tunah hianin 20 megawatt pe chhuak thei solar power plant sak hna an thawk mek a sorkar trick tha deuh chu kan lo sorkar ve te anih chuan thil kan ti dawn maw laklawh deuh aw hei eng nge chi thlum aw. Chi thlum kan han tat zeuh ang a, eng eng ka eng ka nge eng hmuiah nge chi thlum an tah thin kha sakawr hmuiah khatah khanin a lehpek tur chu pui viau ang tiin inthlan leh khami inrah khalh nan khan maw an tlin theih nan khanin e hei hei hi kan ti tawh bawk a lehpek ah chuan pui tawh viau ang mai inthlan leh chuanin very good nice a ni mai tih kha a ni ta ih chumi ang deuh tactic pakhat leh chu kan lo sorkar te a nih chuan. Ba neih teuh maw hei company lian atang ten sorkar hian ba hi lo ngah khawp mai a company atang hian bank atang te hian ba la teuh anga khami hmang khan eng emawni ahh pui ve deuh changkang deuh an sang a chuanin a lehpekah chuan hei ai pui maw kawng thlawk thei kan siam ang nuaih nuaih mak ta duaih man an ti anga kha kha ba in khami a sample khan siam anga ih. Mahse inthlana an tlak thut chuan a pawi lohna chu sorkar thar maw party dang kha a rawn sorkar chuan An ba zawng zawng khan an rawn rulh leh ngai a ni. Chhan chu mnf emaw Congress ba kha ni lovin Mizoram sorkar ba a nih vang khan tiang vel mai mai chu kan sorkar ve hunah chuan sumo bus kan leng bus bus hi nei teuh ila kawng hi tha se bus ka tih truck bus chu kan nei truck bus pawh hi kan nei tha lo M_S_T hian truck te bus te ih transport hrim hrim hi ram intodelh nan hian pawimawh lutuk a hetah hei mulupui mulukawlh hetah thingtlangah sawhthing khawvela sawhthing tui ber emaw khawvela ai eng tui ber lo thar pawh ni se a lakna tur maw hralh zung zungna tur kawnga kha truck a te ahh bazar te kha a that loh chuanin awmzia awm lo a chuvang chuan connection hi a pawimawh a ni chuvang chuan kan lo sawrkar ve te nih chuanin kawng a tha ang a cable car in sawhthing phurh kual zawt zawt ang a khawpuiah te leh ahh highway emaw kawngah te wifi te kan vuang a sangha te kan hum halh ang a electric bill dik lo a tam tun hnai electric ahh thuiam chhiar ang a tun hnai thla hnih khat kal ta atang khan electric bill dik lo a tam hle mai Sri Lanka rah pawn chhuak thlem tura sorkar in mipui te min ngen mek lai hian electric bill complain tura pawn chhuah fo ngaih phah Sri Lanka vang vek vek hian thawktu ten office an kal mumal lova inkal chhuak an nih fur avangin complain tuma kal complain tuma complain tuma kal mi engemaw zat chu an kal thlawn fo thin bawk lo hrethiam ru a vawt lutuk a thluak leh ka hi a nal thei lo covid 19 hri len hma pawh khan sorkar department thenkhat chuan online payment uar turin mipui te ngen a ngen cham chi tawh thin a. Sum tam tak sengin publicity advertisement eng tik emaw lai atang khan a kalpui reng tawh. Tun hruleng avang leh bill pekna counter thenkhat rei tak khawl chhiat avang leh lockdown avang te pek theih a nih loh thin avangin online payment mipuiin kan uar sawt hle niin a hriat. Chhungkaw tam tak ten thla hmasa bill online atanga an pek pek loh angin previous arrears tiin tun thla December sanghnih 20 bill ah a rawn lang nawn leh fur a ni. Chhungkaw engemaw zat chuan complaint duh mahse complaint a tur hre lo leh a ngaihna hre loin an awm mek a. Motor in tlan chhuak leh pawn chhuah hreu vanga online a pe hram hram ho tan pawh loh theih lovin complain tura office dawr tura chhuah a ngaih phah dawn tih a lang reng mai. Thenkhat phei chuan complain buai duh lo, pek nawn mai duh pawh a awm theih hial. Umm. Chuvangin sorkar rang lama online complain na tur emaw bill dik emaw an siam vat mipuiin kan beisei ni. Kha ka tih kha maw? Mahni meter hi kan chhiar thiam tur tur a ni. Ih a chhiar dan video pawh ka siam kha. An duh duh hi an duh zah zah hi an rawn bil leh ringawt zel a kha kha kan chhiar thiam chuan a ni lo deuh anga lo tih theih dawn a kha kha tin online hi that lohna chu a rawn sawi zat kha kan pek loh chuanin a receipt kha a hmuh theih si lo lah chhan chu online a nia mahse a hmun a va pek chuan va tam ve te kha a tih theih a ni kha kha phone ah a sawi theih si lo a. Mahse chuta buai thlak ta chu heta rawn ziah ang khan Covid lai te ania va kal vek theih loh a, a dik em a dik lo em tih hriat phawt kha a ngai nem maw, dik si a va complain pung pung te hi zahthlak a, engpawh ni se a vawt em mai tikhan kan duh tawk phawt mai ang a, chanchin dang chu ni dangah kan la sawi zel dawn nia, a vawt lutuk a meh thelh.